le video masa kan soi tong kan tun tung chu Facebook account siam nan hian atam zok in phone number kan manga I sim number chu kan sim kha enge mo wangin a lo che pala a lo thi pala chu ti ang hura chuan I kan phone te pho lo bo thei ma se password kan chin chia kara wangin kan account a kan lut le mai theya chuan kan password te kan lo thlak tam phei chuan a eng ber nge kan man kan hre to lawa chuan I kan Facebook data te clear lo nga ya kan lo clear ru a tin enge mo wangin kan lo log out pala ta chuan password kan lo thei ngil to sia login le tur chuan I password rian nge nga ya password kan riat lo chuan forgotten password atanga password thar siam kan lu ngai ma se I kan sim man ber kha OTP one time password ron lu na tur kha alo thi to sia wangin I code ron thlen na tur om lawa chuan kan account chu hộp te wangin kan chan rangot thei kating ang kha kan to lo nan kan account na siam na sim kha a chia emo a thipal emo alo ni a kan mang to lo ani chuan ni kan phone kan sim number la nung lai kan man lai nge kha kan account na hian kan da lu nge turan kan da lu nge ngai kan da lu nge turani chumi ni lo chuan kan account ni ho te kan chan thei chu ati dan thiam lo tam tak kan lo oma I tunan kan soi ve thunga ma sapera chuan ta hian settings a hian han lut le phut mai la option a hian chuan settings a kan lut anga ta hian personal information a hian kan lut ang chuan hei ta hian hei kan phone number te kan mail te lo langa kan phone number hei hi tuna kan man lai hi alo thi to awang le alo chet to awangin athar verification code aron thlen theina tura khan kan da lu don awangin hetilai hi kan han metanga tichuan hei ta hian message ron lu na tura ta khan hei hi alo la recall maya lo la om kal maya hei hi kan man to si lo awangin kan da lu nge nga ya ta chuan ta hian add phone number tia hian kan lu tanga tichuan kan phone number thar akhata hian kan type lu don ani ta hian kan type lu tanga tichuan kan continue ang continue kan metanga ka deuh zawng kha ni mai engma thil har sa om lo hei hi ti han hei ti khan kan add lut der to our phone number has been added to our account aron in ti takal mai ti chuan kan close thei ta kan han era kan phone number thar chu ta hian ti hian alo om nal to mai ang hei kan number thar da lu kha ta hian alo om ta ti khan enge mo wanga kan account kan lo log out te data kan lo clear te amo password kan lo hriat to lo awanga password kan hriat to lo awang kan lut thei lowa forgotten password atanga password thar kan siam le du ani pon engma har sat na tok lovin hemi kan sim number thar khan verification code aron lut to mai don ani kha mitam takin kan la hrelowa chu wangi hei kan hriat ve poimo a kha hretel tai latin khami kan sim man to lowa kha alo om ve reng maya a nok mai ba kha tu te na mo an lo nei ve le ani hlo chuan ta khami mang khan an ron lut ve le thei heta hian kan lo la da reng chuan chumi ni awang chuan hei tu na po hei hi ka thlak kha ni ta ka man to lowa kha hei hi pai kan pai anga ya kan pai dan tur chu remove tia hian kan metanga ta hian ni chuan hetilai hi kan han met chawanga ti hian a in tik nuwa remove number ti hi kan met le ang ti chuan ta hian kan password kan Facebook password akha kan chuang kan chu zawa remove phone number ti hi kan met le ang
ti khan hei han en le tay la ma chuan phone number a hlui khala om renga ta hian ase tu na chuan hei ka man lai chok lo om ta phone number eng ma dang om to lo ti khan ngai ngam takin kan Facebook account kan mang thei hei hi hreto tam tak kan omanga la hello te tan kan han in chop chu sak ve le ni tin i kan account hi kan lu thei lai chuan kan lo ngai ta kan sim man bera lo thi emo he mani nge na kan man du to lo wa kan lo thlak emo chang ten mitam takin kan phone number thar hi at lu na chang kan hriat lo wa at nuwa kan boi le thina i han boi viewin han ti view don mai langin verification code ron themna tur kha om to lo chuan a har sa em to thina siam le chumi ni wang chuan khating ang boi na kha kan to lo na turin hi kan account na kan lu thei lai khan hi kan number thar hi kan at lu nge nge ngai ani kha jong khani selangin ka video min lo thlir sa ka wain lom thu ka soya kan la subscribe lo ni pon min lo subscribe sak vela min lo share sak vela like te comment te min lo pek sak vela te chuan hi kan tangkai pui thei tur chi video thar da zel kan tum don nia in zawai chunga lom thu ka soya ni